Khawpui chhunga chaw siam chhuaktu company lian ber atanga ban a nih hnuah he pa hian ama pualin sumdawnna tan a tum a. He sumdawnna hian kum tin dollar tluk leh dingawn tam tak siam chhuakin khawvel chanchina chaw siam chhuaktu company lian leh hlawhtling ber pakhat neitu a ni ang tih hi a ring phak ngai lo hrim hrim a ni. Hei hi Lay's chips bul in tan chhoh dan chanchin chu a ni. Herman Lay hi kum sangha zakua pakua khan Charlotte, North Carolina a chhungkaw khawsak pangngai tak leh hlimawm taka a lo piang a, helai atang hian engkim a intan a ni. A pa chu bookkeeper a ni a, a nu chu housewife a ni thung. A seilen chhoh lai hian eng hnathawh tur ber nge a thlan dawn tih hriat a ni lo va, mahse thil pakhat, thil zawrh lamah erawh chuan a chungchuang bik hle a ni. Naupang a nih lai tang pawhin tual chhung mite tan soda zawrhna, soda stand, a siam a, a hlawhtling hle a. Tichuan, mi chhawr te pawh a nei hial hman a ni. He hna thar thawh duhna rilru hi a hnu lama a hnathawhna kawngah a tangkai ta hle a ni. Mahse Leia chu hmun khata awm hle hle thei lo chi a ni thung. College a kal lai pawhin lehkha zir aiin sumdawnna lam thiamna hian a rilru a hip zawk tlat a ni. Khawvel hmachhawn thuai a chak avangin sport thiam vanga scholarship, athletic scholarship, chu a pumhluma dawn ai pawhin college chu bansan a thlang ta zawk a ni. Chumi hnuah biscuit, cracker leh cereal siamtu company lian tak tak Sunshine Biscuit-ah a lut a, hei hi sumdawnna khawvel luhchhuahna tura a rahbi hmasa ber a ni ta a ni. Mahse, kum sangha zakua 24 khan Great Depression, khawvel sum leh pai tlak chhiatna lian tak a thleng ta tlat mai a, ram pum huapa hnathawktu za zela 24 te an bang a, a bang lo te pawh an hlawh chu a chan ve hlukin a tla hniam bawk. Chutih hun lai chuan Leia hi kum 20 mi chauh a la ni a, rin loh deuh maiin ani hi chuanin hna pakhat a nei thung. Hemi hnu hian pawisa lak luhna hnar pakhat chauh nei chu a him lo tih hre ta a, ama puala zalen taka thuk zawka sum lak luh dan tur chu ruahmanna a nei ta a ni. A hna dawt leh Barlett Food Company-a thawh lai hian a sir lamin sumdawnna te nau a tan a, he thil tih hi America rama chaw zawrhna khawvel thlak danglamtu tur a ni dawn a ni. Leia chu hmarchhak lam American South laili tak Nashville, Tennessee ah a awm tawh a. Hemi hnuah hian a rin phak bak a lar ta. Thil pakhat chu bul a tan ta a ni. Hmun hrang hranga thil zuar kual thin, travelling salesman a nih angin Leah chuan a hming hmangin trademark atan hmun hrang hrang a tlawh kual apiangte hnenah hian alu chip, potato chips, ip a pe thin a ni. A motor hman Ford model a hnung lama chips tam tak a phurh thin avang hian mite hriat a hlawh hle bawk a ni. Chutih hun lai chuan market a thil thar siam chhuah chu a chhawr tangkai hle a, alu chip hi kum sangha zariat 50 ah khan siam chhuah lo ni tawh a. Alu pante a phel urhmin chu a hma lama mi alu sawm lian deuh leh french fries ei thin aiin a tui hle tih an lo hmu chhuak tawh a ni. He alu chip thar an siam chhuahna hmun hming chawia Saratoga chip an tih hi New York ah chuan a lar hle a, mahse ram chhung hmun dangah erawh an la duh teh chiam lo thung. Chutah kum 1926 kum khan alu chip chu a fresh reng theih nan a dah thatna tur wax paper bag Chutah chuan a pek dan thar an rawn hmu chhuak ta a. He thil thar an hmuh chhuah hian alu chip chu awlsam takin titi pah pawhin a eitir zung zung thei dawn bawk a, portable snacks a nih tir ta a ni. Herman Leia chuan he hmasawnna thar hi a chuh thiam hle a, alu chip hralchhuahna kawngah beiseina sang tak a hmu ta a ni. Barrett Food Company chuan Leia chu alu chip tam tak an hralh tir thin a, Chung an chips te chu restaurant ah ei tur ang maia tui leh tha reng siin ni tam tak chhung chhe miah lovin tiang hian a awm tir thei ta a ni. Mite duh rawn a ni tih a hmuh hnuah amah inrintawkna hmang chuan hmawr bawk a tum ta a, ei leh insiam chhuahna khawvel food industry ah hian kum 10 chuang zet tawn hriat a lo nei tawh a, chuvangin a hotu hlui hnen atanga he sumdawnna hi. Bul tan turin bank atangin loan lian tak a puk ta a ni. A hmingah HW Lay Distribution Co. Tiin a thlak ta a. Kum tlem te hnuah Barrett Food Company pumhlum chu lei vek thei turin stock hralhna atangin dollar singli zet a khawnkhawm leh thei ta a ni. Lay-a sum lian tak mai petu pakhat chu factory piah lawka dawr neitu chu a ni a. Ani pawh hi a mang ang ta hle mai a, an chhungkaw pawisa khawl chu a pumpuiin Lei company ah hian a lo lut vek tawh sia. Hetianga company dang pumhluma va luh chhuah hi thil harsa tak niin a lang bawk. Mahse Leia chu a tum a lo ruh khawp mai a, America rama mi satliah ber pawhin awlsam taka an lei theih tur alu chip siam a chak tlat a, nakinah He thil hi a lian hle dawn tih a hmu lawk tlat a ni. A tira Lay's chips an zawrh chhuah hmasak ber tum chuan packet khat sensawm chauhin an hralh thin a ni. He thil an siam thar hi a lar tak thut avangin mite chuan an duh em em a, demand a sang a, chuvangin siam chhuah zung zung a ngai ta hial a. Anmahni eltu competitors tam tak an awm ve tawh vangin Lay's chu a dangte lakah a danglam bik a ngai tlat a ni. He thil thlen hnu hian Herman Lay-a thiamna chu leh a finzia chu a rawn lang chho ta telh telh a. Kum 1944 khan Lay's chu food company zinga TV-a fakna chhuah hmasak ber a ni ta a. A hnu deuhah chuan The Wizard of Oz-a lemchan thiam chu an company aiawhtu celebrity spokesperson atan an chhawr zui leh bawk. Hemi hnu hian TV campaign hlawhtling tak phat rual a ni lo. Packet khat chauh ei chu a tawk lo vang tih thuziak hmang hian lei chu America rama alu chip tha ber leh lar berah an hlangkai ta a ni. Vanduaithlak takin pakhat chauh ei thei loh alu chip ah hian Thil pawimawh dang a tel bawk a, chu chu an thil thar siam chhuah dan zia innovation kha a ni. Anni hi alu phel rual, crinkle cut ruffle chips, packet chhungah pawh tliak awlsam lo tura siam chhuaktu hmasa te an ni a. Kum 1950 meuh chuan Lay's hian alu chip market ah chuan hma hruai der tawh a ni. Nimahsela, hemi kum hian lei chuan anmahni elpuite lakah hian anni aia sang zawk leh tha zawka an inhlan kai zel theihna tur khawl tha ber chu hmang turin thutlukna an siam ta tlat mai a. Lei chuan hriat miah lovin Ireland rama alu chip siamtu, tato neitu Joe Spud Murphy-a siam chhuah chi hrang hrang nena chhumpawlh dan thar, patent cooking technique, Hman phalna right chu an lo bawh zui reng a lo ni a, Murphy-a hian alu a chhum lai reng a, a flavour vawng reng chung si a, tam taka siam chhuah dan kawng a lo hmu chhuak ta a. A tira rawn chhuak hmasa ber tur tui pahnihte chu cheese and onion, chhang leh purun a ni a, tin salt leh vinegar an ni bawk a. A hnu deuhah chuan hei hi chu Lay's chip zinga Miten an duh ber a lo ni ta hial a ni. Hetianga alu chip siam dan hrang hrang phalna neih takah chuan Lay's chuan ama pual liau liauvin product hrang hrang siam chhuah a bul an tan ta a ni. He hmasawnna thar hian company chu dinhmun sang takah a vawrh chho ta a, anmahni ertu dangte chu hnung tawlhin Anni erawh hmalam an pan ta thung a ni. Kum 1960 ah chuan Herman Lay-a chu HW Lay and Company lu ber a lo ni ta reng mai a, hemi hnu hian kum tinin dollar maktaduai 45 zet sum an la lut thei ziah ta a ni. Hei hi kum 2023 thlenga chhut chuan dollar tluk leh ding awn chan ve zet a tling a ni. Mahse, hetih rual hian Elpui lian tak mai pakhat an nei ve bawk a, chu chu alu chip ni lovin vaimim chip, corn chip siamtu The Frito Company kha an ni. Frito hian Lay's aiin za zelah 30 percent zetin an hralh hnem zawk a, an inṭan dan chanchin pawh hi Lay's nen a inang hle bawk a, a dintu C. Dulina khan San Antonio-a cafe te takte pakhat aṭangin vaimim chip siam dan recipe a lei a. A nu chawhmeh chhumna atangin bul a tan ve a ni. Armen Lei-a ang bawkin Dulina khan dawr a nei bik lo va, Ford motor atang bawkin a hralh chhuah thin a ngai a ni. A van neihzia chu a chip chu a lar chak em em a, tual chhung mai piah lamah khawvel pum huapin hetiang hian mi tam tak hmelhriat a lo hlawh ta a ni. He mite pahnih hi. Sumdawn thiam tak a ni a, Melzakua inkara hla an cheng ve ve a, mahse an thil tum erawh a la intawng dawn tlat mai a ni. Indona lian tak chawh chhuah ai chuan Herman Lea chuan company pahnihte chu zawmkhawm turin ruahmanna thiam takin a siam ta zawk a, chutichuan Frito-Lay chu a lo piang ta a ni. He hmalakna hian America rama ram pum huap brand hmasa ber a siam chhuak ta a, a sumdawn thiamna bawn tak mai lantir nan he company tharah pawh hian amah bawk hi CEO atan a awm leh ta bawk a ni. Kum 1961 ah an inzawm tak hnuah Frito-Lay chuan alu chip thar hrang hrang an rawn chhawp chhuak ta zut zut a, chung zinga kan hriat lar tak tak te chu Doritos, Funyuns, Munchos leh Pringles te an ni a, hei hian an sumdawnna dawt leh tura rahbi pawimawh tak a rawn siam ta a ni. Hei hian khawvel chanchina food company lian ber pakhat tan hlawhtlinna kawng a rawn hawn ta a. Kum 1965 khan Herman Leia chuan inzawmna dang neihpui leh turin sumdawn thiam Don Kendall-a chu a va hmu a. Hemi tumah erawh hi chuanin an company kalphung thlak danglam thei turin intur lampang chi beverage company nen inzawmna a neihpui ta thung a ni. Leia chuan he inzawmna hian America hmuna thuneihna sang tak a pek bakah Khawvel ram dang hrang hrang luhchhuahna, international expansion, kawngah nasa takin a pui dawn tih a hria a ni. Leia chuan napkin hnung lamah he inzawmna ruahmanna proposal hi a ziak a, Don Kendall-a chuan a lo pawm ta a. Chutih hunlai chuan Kendall-a hi Pepsi Cola company lu ber ceo a ni a, Pepsi Cola hi Kum 1868 atanga lo awm tawh nia Mountain Dew, Diet Pepsi leh Seven Up te pawh telin intur chi hrang hrang lo siam chhuak tawh tun ni. An elpui lian ber chu Coca Cola nia Pepsi chuan hmawr bawkna tha tak neih chu a lo chak ve reng tawh bawk a ni. Frito-Lay chu Pepsi hnuai ami subsidiary angin a thawk zui ta a, mahse thlawpna thar hian khawvel ram hrang hrang luhchhuahna atan chakna thar a pe a. Vawiina kan hmuh khawvel pumpuiin an tluk theih loh khawpa company lian, global behemoth, an nih phah ta hial a ni. Tichuan Frito-Lay hian vawiin ni thleng hian hnathawktu mi singa sanga zet A chhawr mek a ni. Kham khawp alu siam chhuakin mi tam tak duhthusam a ti puitling a, hei hian PepsiCo kum tin lakluh annual revenue chu kum 2021 khan dollar tluk leh ding awn 85 leh chanve lai maiah a hlangkai ta a ni. Lay's chuan alu chip market Za zela 41 percent zet a luah phak ta bawk a. A hnung zuitu Ruffles leh Pringles te pawh hi Frito-Lay ta vek an ni bawk. Frito-Lay thil siam te hian tualchhung dawr hrang hrang, convenience store, alu chip bawm, shelf space, za zela 80 zet an luah hneh bawk a ni. He a hlawhtlinna chhan lian tak hi thil hrang hrang flavour thar siam chhuah reng thiamna Bawn tak a neih vang a ni. Ram hrang hrang bakah tualchhung mi tena tui an tih zawng tak tur tur hrang hrang an siam thin a, hemi vang hian vawiin thlengin Lay's chip hian 200 variety zet a nei tawh a, chung zinga hriat lar tak mai pakhat chu nori seaweed atangin Baguette scallop thlengin a awm vek a ni. Company hian flavour thar rawtna tha tak tak rawn petute tan dollar makta duai khat thleng lawmman a chhawp chhuah sak thin bawk. Intur hrang hrang zirchiangtu hotu head flavour researcher te pawh hi restaurant chef hmingthang tak OP Restaurant Chef an ni tlat a ni. Lei chuan khawvel international market a luah chhoh mek rualin a hming pawh a thlak kual zut zut a, UK ah chuan Walkers tiin, Australia ah Smith tiin, Mexico ah Sabritas tiin, tin Egypt ah Chipsy tiin an vuah bawk a ni. Herman Lei-a khan Khualzin, travelling salesman, a nihna anga a tlawh kual te hnenah chips a va pek thin atang khan Lay's chips hi bul a lo intan ta a ni. Dollar 2000 a pukna kha khawvel pumpui tluk theih loh tur khawpa company lian global empire ah a rawn chantir ta a ni. Vawi hnih zet company dang nen inzawmna an neih hnuah PepsiCo zinga thil pawimawh ber mai pakhat a lo ni ta a ni. Kum 1982 a a thih ni thleng khan. Executive Council-ah a thu ve reng a ni. A hnu lamah phei chuan mi rithei tak tak te tanpui hna lam a khawih chho tan a. Hmasawnna thar thluak tha tak nei naupang dangte tanpui a rilruk rualin lei scholarship pawh a din ta hial bawk a ni. Leia hi America ram din chhuaktu Food World thluak bur mastermind tihin an sawi thin a ni. A hnutchhiah a chanchin pawh hi vawiin thlengin khawvel hmun hrang hranga dawr lian supermarket ah te hmuh theihin a la awm reng bawk a, mi tam tak rilru ah a la cham reng bawk a ni. Awle kha kha Lay's company an lo din chhuah dan chungchang kan rawn tarlan theih chu nia. Lay Herman hi ngaihsan awm i ti ve em le? Comment section lamah min lo hriattir ve dawn nia.